Sailo Ngurpui bungrukna Ralngama te chuan an thiante chu an zuk fin thuai a, tichuan ral ho lo kalna lai tur nia an rinah chuan inring takin an lo chang ta thap hlawm a. Buanzawl valrual te chu hlawhtling inti takin an milu lak nen chuan an rawn inzui dam dam hlawm a. An zingah chuan Doṭhiava fapa Dotawna pawh a tel ve nghe nghe a. Buangpui khawpa thattu ber pawh Dotawna hi a ni nghe nghe a ni. An fimkhur lovin an thlamuang hle a ni ngei ang. Kal pah chuan an rawn titi phei bawrh bawrh hlawm a. Khua an thlen huna bawhhla an chham dan tur te zirin an rawn nui phei bawrh bawrh a. An hma lawkah chuan Buang khawval rual thinrim leh hlauh reng reng nei lo ten an lo chang reng a ni tih lah chu an hre der mai si lo va. Chutia titi pah a an rawn kal phei zel lai chuan an rin loh leh beisei loh lutuk tak maiin an hma chiahah chuan pasal tha ral ngam a ngei mai chu Chempui nen a lo ding vung mai a, a hmu hmasatu tlangval pakhat phei chu a che thawt nghe nghe a ni. Ralngama chuan Buanzawl khaw pasal tha te u, mi inring lo lai chauh hi a ni maw in lo beih ngam le? Khai le, in ralthuam te kha han phawrh ula, hetah ngei hian thu tawp chu i lo sawi teh ang u, a lo ti cheu cheu mai si a. Ral ho chu an inmelh hrek hrek hlawm a. Pasal tha Ralngama huaisen zia te, a chet ran dan te chu an hre chiang hlawm ve hle si a. Mal leh mala inbeiah chuan an zinga tuamah hian an khing phak dawn lo tih pawh an hre chiang khawp mai. Finrawl thawh a an beih rawn rawn huk te a nih ngawt loh chuan mahse chutih lai chuan an hnung lam leh an sir lam atang te chuan Buanzawl tlangval te u fimkhur tak khan che rawh u tenawm taka chet tum in awm vaih chuan kan rawn sai thawr thawr mai dawn cheu a nia an rawn ti lauh lauh mai si a. An hmelma te chuan an hual bet vek tawh a ni tih an han hriat meuh chuan beisei tur reng an nei tawh lo. Dotawna phei chu a khur ru hlawk hlawk a, a milu ah lai chu rit ta sawt hian a hre nghe nghe a ni. Nungdama chhuah chu an tan chuan a beisei awm ta lo kher mai. Chutihna ka lai chuan ral ngama ngei mai chuan Keipui rilṭam muhil lai kaihthawh chu eng ang fakau a hlauhawm nge a nih tih in hre dawn khawp alawm tiin a rawn au leh lung lung mai si a. Dotawna chuan an dinhmun chauh zia leh beisei tur an neih loh zia a hmuhin a thiante hnenah chuan Heng ho lakah hian khawngaihna beisei tur kan nei lo ve. Kan thi dawn a nih rau rau chuan a tam thei ang ber kan thihchilh ve tur a ni ang. Buanzawl tlangval te kan ni ngai e, a han ti a. A thiante pawh chuan thih mai loh chu beisei tur an nei loh zia an hai bik lo va. An thi dawn a nih rau rau chuan huaisen takin an hmelma te a tam thei ang ber thihchilh tum chuan an rilru an siam nghet sauh sauh va. Buangpui khaw tlangval te pawh chu an awm hmun atangin an rawn chhuak sap sap hlawm a, an vai chuan mi 30 dawn lai hi an lo ni hlawm a. Buanzawl ho erawh mi 15 emaw vel lek hi an ni thung a, an intam hleih kher mai. Pasal tha Ralngama chuan, Khai le, duhthlan tur ka siam sak ang che u. In ralthuam te kha dah thla in in inpe dawn nge? Ngam leh ngam chu mipa takin kan han inpei zawk dawn em ni? tiin Buanzawl ho chu a han cho va. Dotawna chu rawn tawng chhuakin, Inpek te chu a sawi pawh i sawi ngam zawk e a. Mipa dik tak in awm ve a nih ngai chuan mal leh mala inbeih ka thlang zawk e a rawn ti ve ta siah mai le. Eheu! Buanzawl tlangval zingah mipa tak tak in lo awm ve ni maw? I huaisen vei hmel reuh kher mai. Aw le, i duh ang chu ni rawh se. Buangpui khaw aiawhin kei hi ka rawn ding chhuak e. Tu ber khan nge min han hmachhawn dawn che u le? tih pahin kawng laiah tak mai chuan a chempui nen a rawn pen chhuak ta tho tho va. Dotawna te ho chu an ngawi thap hlawm a, ral ngama ber kher chu hmachhawn an chak lo tlang kher mai. Chutia an ngawih tak rengah chuan Dengbawnga kha lo tawng chhuak ve in, E khai, u Ral! Nang meuh chuan hmachhawn ngam lo che a nih dawn hi. Khawnge, kei tal hi chu min hmachhawn ngam em ang chu maw? tih pahin a chempui nen chuan a rawn pen chhuak ve nghal zat a. Chu veleh Dotawna chuan, Chuti em emin Buanzawl tlangval te hi kan dawi zep bik lo ve, i ngam tak zet a nih chuan i han insat sawk sawk mai teh ang, tih leh rawn pen chhuah chu a rual ve ta nghal a. Pasal tha Ralngama pawh chu a insaseng nghal vat a, Dengbawnga leh Dotawna te chu an inveh ta hriau hriau mai le. Dotawna chuan rang tak maiin a chem chu han vai chhuak zawk mai a, mahse Dengbawnga chuan lo hmu hmanin a lo bum zauh mai a, fimkhur tak chuan an inveh zui leh ta them them mai a. Thawk leh khatah Dengbawnga chuan rang lutuk tak maia hnaih chilh thut pahin Dotawna bek zawnah tak mai chuan a han sat chiah mai a. Dotawna chuan lo bum a tum teh nain a tlai lutuk a ni. A bek chu a ri chawrh a, thisen a rawn chhuak nghal puat puat a, mak tih hmel takin Dengbawnga chu han en a. Chutah zawi muang hian leiah chuan a tlu ta hnawk mai a ni. Chutah meuh zawng Buanzawl valrual te thin thawk phut chuan Dengbawnga chu an beih rawn ta mai a. Mahse Buangpui khaw pasal tha leh tlangval te kha an rawn che chhuak ve nghal vat a, kar lovah an hmelma te chu an chimih ta thak mai a ni. Dengbawnga khan a banah hliam tih nau a tual a tih mai loh chu midang inhliam an awm lo hlauh mai a. Ani Dengbawnga lah chuan sihsen si ai pawhin a na lo zawk a tihsan mai mai si a. An mi thah tak te lu chu lahin hlawhtling inti takin khaw lam pan chuan an kir leh ta diah diah hlawm a. Kawtchhuah chuan an han chawl vang vang hlawm a, pasal tha Ralngama chuan an val upa hnenah chuan, U Chhawn, engtin nge kan tih dawn? Khua kan lut tlang nghal mai dawn em niang? tiin a ngaihdan te chu a han zawt a. Val upa Chhawna chuan, Umm, kan zinga pakhat hian kan Lalpa hnenah chanchin va thlen phawt sela. Midang hi chuan kawtchhuah ah kan lo nghak phawt mai dawn em niang tiin a naute ho chu a han zawt ve leh chhawng a. Pasal tha Ralngama chuan, Upa ber i nia lawm, chhai tih dan dan chu a tha kan ti tlang e. Denga, nang, kan Lalpa hnenah chuan chanchin i va zai dawn em niang a han tih chuan Rang takin Dengbawnga chuan, Aw le, ka kal nghal e, tih leh khawchhung lam pan chu a rual ta nghal a. Midang erawh chuan kawtchhuah an lo nghak ve ta thung a. Lal in lamah ve thung chuan Lal Rodawnga bakah khawnbawl upa te ho upa te ho chuan titi khawchang an lo sawi ve nak nak hlawm a. Lal Rodawnga chuan, Buanzawl uicho ho an nih teh chuan le aw, an phu tawk hremna zawng an hmu mawlh ang tiin a inhrosa kuk kuk a. Upa ral aia chuan, Tun hma atang tawhin mi hi an nu thu ri zuam emaw tih mai turin keini aia khawtlem fe zawk hian buaina an siam hmasa fo ta mai a. Eng emaw ti taka kan chet ve hlak chu a ngai tawh a ni, a rawn ti ve charh charh a. Amah hi an khaw pasal tha Ralngama pa a ni nghe nghe a. A vanglai chuan pasal tha huaisen leh hlauh nei miah lo, ral leh sapui hmaa an khawdai ngul ber thin a lo ni tawh a. A kum te a lo tam ve tak hnuah hian a vang laia Lal leh khawtlang tana a lo thawh tawhna te chu hre rengin Lalrodawnga hian khawnbawl upa tan a ruat ta nghe nghe a ni. Midangte pawh chuan, Ni e, Lalpa, kan chet ve deuh hlek chu a ngai tawh a ni. Sailo lal meuh pawh zah lova kut thlak ngam chu kan zilh ve hlak tur a ni dawn lawm ni an lo ti ve tliar tliar hlawm a. Lalrodawnga chuan, A dik e, a dik e. Kei Lalrodawnga hian an phu tawk hremna chu ka pe mawlh ang. Chumi hma chuan kan pasal tha te chanchin kan lo ngaichang phawt aniang chu a han ti a. Chutih lai tak chuan Lal inchhungah chuan Dengbawnga chu a rawn lang ve hlawl mai le. Chu veleh Upa Ralaia chuan, E, kan khaw tlangval chhuan vawr Dengbawnga ni reng mai. Ral ho umna khan i tel ve maw tia, engtizia nangmah chauh i rawn kir leh tak mai? Khawngaih thiante kha? tiin zawhna a lo zawt nghal sawk sawk a. Dengbawnga chuan, Lalpa, tunah hian kan pasal tha te chuan i thu leh hla ngaichangin kawt chhuahah min lo nghak a ni e, tiin ral ho nena an inbeih dan kim chang tak chu a han sawi nghal zung zung a. Lalrodawnga chuan, Chu, kan buanzawl uicho ho ngei chu an lo nia maw? a han tih chuan Dengbawnga chuan, Ni e, Lalpa, an zingah chuan tuna an lal lo ni ta, Dochhiava fapa tlum ber Dotawna pawh a tel nghe nghe asin, tiin a han chhang a. Lalrodawnga chu a han ding chhuak hluai a. Eng pawh ni se, kan pasal tha te chu khua rawn lut phawt mai rawh se, ral lu erawh ni dangah kan la lam aniang chu. Denga, nang chu i chau tawh awm bawk e, hetah hian i lo chawl hrih dawn nia a han ti a. Chu veleh Dengbawnga chuan, E, Lalpa, ka chau lul lo mai, rem i tih chuan keimah ngeiin ka thiante chu chanchin ka va hrilh leh zawk ta nge a rawn ti thuai a. Lalpa pawh chuan, Umm, chuti nih chuan va kal leh ta mai che. I thiante nen chuan lal in lam in rawn pan nghal dawn nia, a ti a. Dengbawnga pawh chu a chhuak ve leh ta nghal vat a. Ralngama te hovin lal in an rawn then meuh chuan an chanchin hriain tlangval leh pa hovin an rawn zui dum dum a. Tlangau pa chu lo chhuakin midang zawng chu pawna lo awm tura hrilhin pasal tha Ralngama leh Val upa Chhawna erawh chu lal in lama lut turin a sawm ta thung a. Lal in chhung an va luh chuan lal leh khawnbawl upa ho chu an lo thu khawm thap mai a. Lalpa chuan, Chhawna, heti laiah hian rawn thu teh u, tih pahin an thutna tur chu a han kawh hmuh nghal zung zung a. Tlangau pa, nang zu kha han sem leh ta che, a han ti zui nghal zat a. Tlangau pa pawh chuan rang takin zu chu a sem kual nghal zung zung a. Lalpa chuan, Denga khan thil awm dan chu min hrilh nil nial tawh na chungin, Chhawna, nangin min han hrilh tha leh aniang chu, a han ti a. Chhawna pawh chuan, A ni teh tak e, tiin thil thlen dan chu kimchang takin a han sawi a. Lalpa chuan, Awle, Tunah chuan engkim kan hre chiang ta bawk a. Buanzawl khua chu engtia va tih tur nge ni ang? Ka upa te ho khan in ngaihdan te kha han kan pasal tha te beng hriatah han sawi nawn ve leh reng reng teh u, a han ti a. Chawngluta chu rawn tawng chhuakin, Lalpa, nichina kan lo sawi tawh ang khan naktip maiah kan pasal tha te hian va run se tha mai lawm ni? a rawn ti a. Midang ho pawh chuan, A tha khawp alawm tiin an lo tuihnih ve tliar tliar hlawm a. Lalrodawnga chuan, Umm, chutia ka upa te in inlungrual tlan theih chuan in duh dan chu ka rem ti e. Naktipah Buanzawl khua chu kan pasal tha ten va run rawh se. Amaherawh chu nunau leh tar chak lo te chungah erawh zah in ngai dawn nia. Chhawna, nangin Zawlbuk lama i naute ho i lo hrilh dawn nia. In ral lu rawn hawn te pawh hi a eng ngei chu ka duh viau nain in ram mut zawh fel hun law law ah ropui takin kan la ai zawk aniang chu a han ti dap dap mai a. Chhawna chuan, Lalpa, i sawi ang chuan ni rawh se. Ral lu aih tih vel te kha chu ni e, hun a la tam alawm a lo ti ve thuai a. Lalpa chuan, A tha e, naktuk chu inbuatsaihna hunah in hmang ang a, a tuk leh ah in chhuak dawn nia, a ti a. Chhawna leh Ralngama chu Lal in atang chuan an inzui chhuak dun ta nghal a. Pawna an thu leh hla lo ngaichang thup tute hnenah chuan, Naktip maiah khian Buanzawl khua chu kan run dawn e, tiin Chhawna chuan a han hrilh chhawng ve leh hlawm a. Chu ve leh lo awmkhawm ho chu phur fahran hian an haw haw dur dur hlawm a. Lalin atang pawh chuan an thawm chu an lo ngaithla ve reng a, Lal Rodawnga chu lawmin a nui ru vur vur mai a ni. Buanzawl lal inah chuan Doṭhiava chuan a fapa te chu ko khawmin Dotawna te ho hian tawhsual an tawk a nih loh chuan an rawn kir leh chu a hun daih tawh a ni a han ti a. A fapa upa ber Dengruma chuan an tum angin an va che fuh nghal mai lo deuh a niang. Hlawhchham a rawn kir leh ai chuan tiin an la khawtlai te pawh ni mahna a rawn ti ve a. Doṭhiava pawh chuan Eng pawh ni se, chanchin va ngai chang turin tu emaw ber va kal ta ula a tha ang, a han ti leh a. Dengruma chuan, Upa ber ka nih angin keimah ka kal ange, zan in la la hian kal nghal ila thain ka hria, a lo ti vat a. Dengruma chhang chiah Dengzika chuan, Keipawh ka rawn kal ve nge, a rawn ti ve nghal a. Dengruma erawh chuan, Ni love, Keimah chauva kal hi tha zawk, nang chu khawchhung hi lo uap zawk ang che, a han ti a. An pa ber pawh chuan, Ni e, in u deng room a kal chuan a tawk mai e, i naute va hmu nih chuan i rawn hruai haw nghal dawn nia, a han ti a. Deng room-a chuan, Awle, ka pa, i thu min chah ang chuan ka ti ang e. Zan in la la hian ka chhuak zui nghal mai teh ang tih pahin a han ding chhuak nghal a. A pa chuan, Fimkhur takin va che ang che tiin a chah ve thlap a. Deng Ruma chu a bu nghat a, a chhuak zui ta nghal a. Hetih lai hian Ṭialbila chuan a nupui tlanbo chu Lusei lal hnenah awm a ni tih huaiho thil tih theihna hmangin a lo hre ve ta hlauh mai a. A hote mai bakah pasalṭha Chhawnluaia te khua tlangval eng emaw zat nen Ṭiau lui kanin an rawn thawk thla leh mek bawk a. Chhun lai velah Buanzawl khua chu an rawn lut ta hlawl mai a ni. Chutia pawi pasal tha, ralthuam famkim nena inthuam chunga khawchhung an rawn lut thut mai chu a lo hmutu apiang an tlanchhe nghal chum chum zel a. Chutia anmahni hlava tlanchhia te chu Ṭialbila te ho chuan an nuih zui dur dur zel a. Lal in lam pan chuan an inzui chho nguah nguah hlawm a. Lal Doṭhiava pawhin pawi ho lo kal chu leikapui atangin a lo hmu ve reng a. Chhiahkhawn tura rawn kal ah riak ngaiin a upa te ho chu a koh khawm tir nghal chuk chuk a. Reilo te ah khawnbawl upa te ho pawh lal inah chuan an rawn kim ta der a. Chutih lai chuan Ṭialbila te ho pawhin lal in chu an rawn thleng chawp chilh ve nghal bawk a. Lal in chhunga luh pahin Ṭialbila chuan, Inkhuaah hian kan chipui hmeichhe pakhat a rawn lut em? a rawn ti nghal tawng mai a. Dochhiava chuan I mi sawi ni awm tak chu a rawn kal ngei mai a, mahse tunah chuan kan khaw thenawm lal hnenah a kal leh ta nih kha a lo ti vat a. Ṭialbila chuan Engati nge in lo kal tir leh mai? Sal tlan bo a ni te pawh in ring lo vem ni? a han ti leh khur khur a. Lal Dochhiava chuan Keini pawh in sal tlan bo ni ngei turah kan ngai a. Amah erawh chu amah kha a thi dang tlat mai a, chanchin engmah zawh theih ni hek lo le. A lo harh hun hun a, a chanchin kan zawt chiang ang a, sal tlan bo te a lo nih hlauh chuan kan pe kir leh tur a ni ang kan tih rilruk laiin zan laiah a lo tlan chhuak daih mai a. Kan khaw thenawmah a kal tih kan hriat ve leh kan um zui nghal vat a. Mahse, Kan thenawm khua te hi keini aia an tam zawk tlat avangin hmeichhia chu kan la kir leh duh a nih chuan tharum nena min rawn chhuhsak a ngai ang an ti tlat mai si a. Tharum hmang chuan kan hneh dawn chuang si lo va, kan tha en liam ta ngawt mai a ni tiin dawt var chu a han sawi zung zung a. Ṭialbila thinrim chu a ling nghal phat mai le. In khaw ṭhenawm chu engtia hla nge ni? Kawng chin min hrilh ula, keimahni ngeiin kan va chhuhsak ang e. Pasalṭha Ṭialbila kawng an dal ngam teh reng emaw kan hria ang chu a han ti leh khur khur mai a. Chu veleh Doṭhiava chuan, Heta ṭang chuan ni hnih kal vel a ni ang, an khaw hming chu Buangpui a ni a, an lalpa chu Lal Rodawnga a ni e. Remi tih chuan kan pasal ṭha ten an va hruai ang che u, a han ti a. Ṭialbila chuan, A ṭha alawm, tlangval pahnihin min va hruai se a tawk mai e, a han ti a. Doṭhiava chuan a fapa Dengzika leh a thianpa Laibata chu Ṭialbila te hruai tur chuan a ruat ta nghal a. Tin, hetih lai vel hian khawnbawl upa pakhat chuan a fapa hnenah eng thu emawni hi sawiin a rang thei ang bera Buangpui khua a kal tur chuan a lo tir chhuak ve mek bawk a. Tialbila te ho pawh rei awm lovin an chhuak ve nghal a. Dengzika te thian dun chuan hma hruaiin Tialbila chuan an hnung lawkah a zui ve nghal a. Pawi pasal tha hming thang tak mai hma a kal chu nuam an ti lo ru dun kher mai. Pawi ho hian an that tel ve duh mai ang tih an hlau ru zek zek reng mai a ni. Deng Ruma pawh kha hmanhmawh taka kal a ni bawk a, kalkawngah zan khat a riah hnuin a tuk lo sul haw hun awm velah chuan Buangpui khaw ram chin chu a va thleng hlawl a. A hma lawka pasal tha ral ngama ti nena an inhnialna hmunah chuan a han ding vang vang a. Ral ngaman, I ngam a nih chuan ka lu hi la zawk ta che a tih lai te kha a han hre chhuak leh uar uar a. Thinrim tak chungin a chempui chuan a bula thingtuai te chu a han chhawk hmawk hmawk a. Ngawi tak rawh, i lu chu ka la la mawlh ang tiin a phun zui sup a. Thui pawh a la kal hman lo tih ah chuan a hma lawka zawl zau deuh hlek laiah chuan a nau do tawna leh a thiante tih hriat reng reng ruang lu pawh nei lova lo let pheng phung chu a va hmu ta mai a. Rang tak leh fimkhur tak chungin a va bel chiang thuai a. Hai rual lovin a naute ho zawng an lo ni ngei mai le. Engtin nge a pa hnenah chanchin a hrilh tak ang le? Thinrim inseh ruh teuh chungin a naute ruang chu a thlir vawng vawng a, a pa in a hriat hun chuan a va tuarna dawn teh reng em. Dolura pawh khatia huai palian pui maiin Tiau luia a han vawm phei nawl nawl hnu khan Parchhingi chuan lo chhar vatin thui fe tuin a len thlak hnuah vaukam lamah hruaiin rei pawh awm lovin Chantlang lamah a thlawh chhohpui ta vang vang mai a ni. Dolura chu ni eng emaw ti chhung chu nikhaw hre lovin a awm a, mahse Parchhingin nunna tui a han intir leh takah chuan a rawn tha chho ve hret hret zel a, ni thum hnuah phei chuan dam pangngai takin a rawn tho chhuak thei ta hial a ni. Parchhingi chuan Dolura hnenah chuan, Lura, tunah hian i thiannu chu dinhmun hlauhawm takah a ding mek a ni. Tialbila khan a hnu rawn chhui tha lehin, tunah hian Buangpui khawlal inah a awm tih hriain Tialbila chuan a pan mek a, Buangpui khua chu run darh vek a tum nghe nghe a ni. Mahse, Buangpui khuaah hian pasal tha huaisen leh hming thang zet mai Ralngama a awm ve a. Hringmite zingah chuan a ni tluka huaisen hi an awm kher lovang. Khua vangte thil tih theihna in a tanpui thin avangin Tialbila meuh pawhin a hneh kher lovang. Nang pawh i thiannu chhan tur leh i chipuite tanpui turin i kal ve a tul dawn a ni a han ti a. Dolura chuan, Tu ka chipui te maw? a han ti hu hu a. Parchhingi chuan, I la hre lo tak maw kha? Nang hi Halkha pawi ni lovin Lusei hnam i ni asin. I pa chu Sailo lal a ni a, nang hi a fapa neih chhun chu i ni bawk. I pa te khua chu Tialbila hian a run fo thin a, chuvang chuan i pa te pawh khawthlang lamah an insuan thla tawh nghe nghe a ni. I nu leh pa te chuan i thi tawhah an ngai a, fa dang pawh nei lovin khawhar takin an awm mek asin. I dam anga i nu leh pa te chu i la hmu leh em em ang. Tunah chuan i chipuite zalen nan Tialbila te ho hi i peih hmasak phawt an ngai dawn a ni, tiin Dolura chu thil tam tak a han hrilh a. A pa emaw a lo tih zawk chu, a hmelma a lo nih zawk chu. A chipuite tana ral hlauhawm ber mai chu a pa emaw a lo ti ve char char chu ni si a. Dolura thinrim chuan a kut chu hum ruh sauh sauhin, I hming chu Tialbila a ni emaw, Tialduma a ni emaw, eng pawh ni rawh sek sek. Ka nu leh pa te lungngai leh thlaphang taka siamtu i nih avang chauh pawhin ka that ngei ngei ang che, a han ti chhuak sap a. Chutih lai chuan Parchhingi chuan ngun hnam nalh leh tha hmel zet mai hi rawn lek chhuakin Dolura chu a han pe a. Lura, he ngunhnam hi a bik taka siam a nih bakah thil tih theihna eng emaw tak a nei nghe nghe a ni. He ngunhnam hmang hi chuan huai palian pui pawh kha i that thei tawh ngei ang. Tin, Chialbila pawh kha he ngunhnam hmang chauh hian a tihhlum thei a ni, a han ti a. Dolura chuan ngunhnam chu la in a han chawi chhin vel a, a rin ai daihin a lo zangin han hman vel pawh a nawm hmel kher mai. Boruakah te chuan a han vai kual vei thuak thuak a. Parchhingi hnenah chuan, He ngunhnam hian a thawh tur dik tak chu a thawk ngei ang, a han ti sap a. Parchhingi chuan nui ver ver chung hian a lo en reng a, chutah, Ti rawh, Lura, Buangpui khuaah chuan ka zuk hruai ang che. Indona chu an ṭan ṭep tawh a nia tih pahin Dolura kawngah chuan a rawn kuah a, boruakah chuan an thlawk leh ta delh delh a.